missing and ngangin nge Asia. Missing hi bung and zan nge. Chung chu and teng nge. Taksa. Để thà ráo. Pathian thiên siam rau pui bel nge. Missing masaber tu nge ni. Mei che masaber tu nge ni. Evi ti tok tu. Lupa masaber tu nge ni. Le atama. Evi le atama chu atiring khoyang nge an om. Evi le atama chu atiring khoyang nge an om. Eden huana ti tu. Eden huana chuan nge an ti. Thil dang eng ma an ti lo em ni. Pathian ne nan leng du chi. Ani na. Ti e pathian ne nan hing kom chim ti tu ro. Thil dang